kan tarlang ang a. Zawlnei Jeremia lehkhabu bung khat chang rukah chuan Pathianin Jeremia pawh khan Jeremia'n hetiang hian a chhang a ni, Tin, kei chuan, E Lalpa Pathian, ngai teh, thu ka sawi thiam lo, ka naupang si, ka ti a. Lalpa erawh chuan ka hnenah heti hian a ti a, Ka naupang ti suh. Ka tirna che apiang hnenah i kal anga thu ka pek che apiang i sawi tur a ni. Anmahni avangin hlau suh la chhan chhuak tur chein i hnenah ka awm e. Chuan Hosea lehkhabu-ah Hosea Pathianin a koh ve dan chu Hosea bu khat chang hnih B-ah khan kal la nupuiah nawhchi zuar nei la, nawhchi zuar lakah fa hring rawh. Hetiang hian ka mite chuan i kalsan a, mi ui leh san ta a ni tiin Pathianin rawngbâwl turin Hosea koh dan hi a danglam khawp mai. Chanchin tha luka ziak bunga ah khan Lal Isua'n Petera kha ko ve ta a. A ko lai boruakah Petera'n hetiang hian a chhang a ni. Tin, Simon Petera'n chu chu hmuh chuan Isua khup kiangah a bawk khup a, Lalpa, mi kalsan rawh, misual ka nih hi, a ti a. Mahse, chang sawm pakhatah khan tin an lawmte chu vaukamah an dah a, engkim kalsanin amah chu an zui ta tih kan hmu a. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, EDM i chhungkua te, kan Secretary na sawi ang khan kum eng emaw chen atang khan inkhawm hrang neiin tiang hian i lo hruai a, vawiinah chuan inkhawm lian tak ni turin thlarau chen chu inkhawm nuam leh hlimawm tak vawiinah pawh keini ho hian kan hmu a, i hruaina lei awmpui zelna avangin i hnenah lawmthu kan hrilh che a ni. Vawiinah hian kum thar atana hruaitu tur mi duhawm leh mi tha tak tak i thlan chhuah tei ve ang tih kan ring a. Chung i mi pek tur te chu Lalpa nangin thlarauin thuam la, hlawhtling taka he i hian i chhungkua hian hruai theihna turin nangin awmpui kha i hruai la ti chak la. Tin, member te pawhin kan hruaitu thlan chhuah te i ruat an ni tih pawm chunga rinawm taka an hnung zui thei turin nangin min tanpui ang che. Tun hunah hian i kohna chhangtute chanchin atangin vawiina kan inthlir ve dan tur zir ho turin kan inbuatsaih a, kan hnenah nangin thuchah min puan chhuahsak la, kan zavai kan hlawkpui tur thuchah nih theihna turin nangin mal min sawm sak ang che. Lal Isua mingin heng hi kan dil che. Amen. Hei kohna tih hi sawi tawh khan sawi dan tur a tam khawp mai a, tin Bible ah kohna dawngtu an tam bawk a, an chanchin theuh atang pawhin sawi tur a tam khawp mai a. Bible a koh hmasa ber chu ni chiah lo mai thei a, vawiina ka sawi duh dan atang erawh chuan a hmasa ber tih a sawi thei chu Abraham a ni. Genesis bung 12 chang khatah khan Pathianin Abrahama hnenah, I khaw lama ta leh i laichin te hnen ata leh i pa in ata chhuak la, ram ka la entir tur che lamah chuan kal rawh, a ti a. Abrahama chhan dan kha kan hria ti ru. Hei vai tawng hi ka thiam vak lo, mahse vai tawng hi chawi san tur a nia, kan ram tawng a nia. Abrahama khan vai tawng chuan chhang ta se la ka ti a, ka rilru ah nizanah vai tawngin a lo lang a. Thri khe Prabhuji, me chalta hu. Engmah sawi loin hei ka kal nghal e tih kha chhan dan tur hi ka hria a. Pathian kohna dawng hmasa ber Abrahama chuan tikhan engmah sawi nawi loin kal a nei. Tin, a dawt leh deuh a kan hmuh, a dawt leh deuh ka tih chhan chu inkarah khan midang tla tam tak an awm thei ang. Hei kohna dawngtu hian tam khawp a, kohna dawn chungchang leh cheh vel tih kha point hmasa berah kan ngaihtuah ho phawt dawn a ni. Takin a zawm zel chu. An chhiar rei leh kan sawi rei mai ang. A dang leh kan hmuh chu Mosia kha a ni a. Abrahama chu mi dang tana malsawmna nei turin Pathianin a ko va. Mosia chu a mi Israel fate Aigupta bawi atangte hruai chhuak turin Pathianin a ko a ni. Khatah khan Mosia chhanna kha ka chhanna ni awm tak niin ka hria a, mi tawng ban maw? Mi tawng dang nal lo, mi tawng ban ka ni. Mi tawng hmang thiam lo ka ni a, ka dang a dah a nal lo bawk a, a mi tawng maw ka ni bawk si a. I kohna hi chhang chi ka ni lo tiin Mosia khan Pathian hnenah chhuan lam a siam a ni. Mahse kan hria tiru Mosia chu tikhan a kal ta tho va. Chuan a dang lehah chuan kohna dawngtu dang leh chu Isaia. Aw, Mosia kohna dawn kha kan hre tlang a, kan sawi hram duh a, a kohna dawn dan chu mei alh hmangin thingbuk kha lo alh luah luah chu ta tang chuan Pathianin a ko a ni. Isaia chu awm hle hle lai Pathianin a ropui zia hmuh tir a, Isai bungrukah khan en ula chiang takin a ropui zia Pathianin a hmuh tir a, a ropui zia mi dangte hnena sawi chhawm turin Pathianin Isaia kha a tir a ni. Isaia kha a inpeih rang hi ka ti khawp mai, a ko hma hmain kei heta hi ka awm i tir ta che a lo ti thawt thawt ve thung a ni. A chak ṭial ṭial hle mai tiraw. Isai, Isai chu Pathianin, Tunge ka ti rang a, tunge kan tan kal ang tia a sawi zawh chiah khan kal nghal thei turin kei heta hi ka awm i tir ta che, tiin a lo chhang nghal a ni. Tin, Ezekiel-a te kohna, Ezekiel-a koh dan kha a, ani pawh kha Pathianin nasa takin thlarauin a chenchilh a, tuam vel a, a nakinah chuan Ezekiel-a khan, Hreh tak leh phur lo takin thinrim takin ka kal ta a ti a. Pathianin Ezekiel-a kawng a kal kha a mak ang reng khawpin ka hria a. Tin, Jeremia pawh kha ko leh a, han sawi thuak thuak ila helai hi kan awm rei lutuk lo na. Jeremia pawh khan Mosia chhanna ang deuh khan a tawngkam thiam loh a naupan a chhuan lam a ni. Chutiangin sawi suh ka naupang pawh ti suh hi Pathianin a ti mai a, chuan a kal tho niin a lang a ni. Zona lo awm ve leh a, Zona hi a mawl deuh tawh hmel hian ka hria ka mitthla ah chuan pa luhlul deuh thingtlang pa fa pathum vel nei palian lutuk lo inbual khat deuh mai mahni tih lam ti ve tak tih loh lam pawh nar ve ngam tak chi a nih ka ring a. Pathianin Nineveh khawpuia a boral hmaa chanchin tha puang turin warning pe turin a tir a, Zona hi kal duh miah lo va, Tarsis lawngah kal a tlan bo a tum a ni. Mahse Pathian kohna hi a strong a, a chak a, a nghet a, a koh tawh te hi a ko tlang hrim hrim a. Zona hi tlan bo thei lo reng reng Pathian mitbuah chuan Keimahni hma fang nih tlar bo tum ang chauh hi ni tur. A biruk pawh kan hmu zel. Zawna pawh hmapui kaw chhungah te va visit zak zak tawh mah sela, khatiang bawr vel avanga Pathian mithmuh a biru bo thei a ni lo. A tawpah chuan Pathianin a kohna angin a kaltir tho tho a ni. Nineveh khawpuiah tlanpah leh nghalin Nineveh khawpui hi tuna chirni 40 ah boral dawn an ti a. Evangelist tha lo tak a ni tur lo ta hi missionary thawk tha peih lo tak pawh a ni tawh. Mahse Pathianin a lo ti tawh viau a maw a sawm a. Hemi tuma Ninevi khawpui simna hi khawvelah simna ropui ber a sawi a ni thin a. An lal atanga mi luai nung ber kut tawh thlenga an sim bakah an ram te pawn chaw an nghei a sai, fasting prayer, an ram te pawn an nei a nia. Pui tak a ni ringawt mai ni. Kei ka ngaihtuah Delhi bawk te hi fasting prayer nei ve tur khawpin ka mitthla a, tu thusawi avang mah hian tiang hian ranin thu an zawm dawn lo thin. Pathian kohna hi a nghet a zawmtute chu mal a sawm mai a ni. Hosea te kha a ko dan kha khal ral ral ti ru, nupui pangngai nei pawh a duh ve a mahni lo pawn nu thlawi tal, thlawi hnih thlawi thum vel pawh la ni se. Nawhchi zuar Hosea kal la, nawhchi zuar nupuiah nei la. A lakah fa hring rawh an ti khalh mai Pathian in. Kohna zawngah hi chuan a pu awm lo ber a awm hian ka hria. Hmangaihna Pathian hmangaihna ropui zia kha mite hnena puang darh turin a taka nunpui turin Hosea kha Pathian in a ko a ni. Hosea khan phur lo tak chung pawhin tikhan a zawm a, a hlena tikhan Hosea lehkhabu ah chipchiar tak kan hmu a. Tirhkoh Paula hi chu luhlul lutuk a, tih ngaihna awm lo tawngkam in a daih lo a eng in chhun thlu tawp mai. Khati deuh tak a tih loh chuan a ngaihna awm lo reng. Damaska khawdaiah Kristian te ti duh dah tura thawhpui a a thawk chhuak a hma la lai kha Pathian in eng in a chhun thlu tawp mai. A kohna boruak hi rit khawp mai. Ni thum chhung engmah hmu thei lova mi in an kai a. Chutah lo dam kha chang lo thei niin a hre lova Pathian kohna lamah kal ta a ni. Petera hi a mawl khawp thiam ka hria, a mawl zia hi heti zawng hian Pathian thu tum chu ni lo na a fiah theih nan sawi ta ila, mahni sar te hming pawh hre lo a nia. A phatsan zan khan Neiluma eu khan nang pawn zinga tel i ni lo maw te an ti a, he mi hi mahni khan an zingah ka hmu te an ti a, chu mihringa chu ka hre lo ve ti a mawl helh helh ti ru, an sar hming pawh hre lo, a hma lawkah zirtirtu zirtirtu ti buai a duai a, an sar hming pawh hre lo khawp a mi mawl a ni. Tin chu ai la mawl leh zualna chu a eizawnna ah nileng zan khua in len an deng a, sangha awmna hre miah lo. A hlawhchham thak a ni tur. Isuan helai hian ei rawh pawt tam alawm a tia leng a man teuh a ni. A eizawnna ah pawh khan mi tlawh tlak tlai lo tak. A zak lutuk a Lalpa misual ka ni min kalsan ruah ti tawp mai. Mahse khatiang mi mawl thil hre lo mi tum ruh si kha Pathian in a duh tlat. Petera Isuan a ko va, Mi zui rawh. Hrin mantu a ka siam ang che tia misual ka lei mi kalsan rawh ti chung khan a engkim kalsan in an zui ta tih kan hmu a ni. Le kan pawi hmasa berah chuan ka sawi duh chu Pathian kohna hi eng hna ah pawh hian Pathian kohna reng reng hi Bible ah hian an chak emaw an chak lo emaw a ko a te hi an chhang hrim hrim. Vawiinah hian min ko dan chu eng hmangin min ko ve lo va, Pathianin direct-in tawngkamin min ko dawn bawk lo va. Tunlai khawvelah chuan inkhawmpui hmang te, committee hmang te, secret ballot hmang te min ko a ni. A ko a te hian kan chhan loh chuan na tak a ni. Ka awm tawhna bial pakhatah mitdel pakhat pachang mitdel an nuin a rawn hruai a rawn inkhawm a sak ramin a rawn feel thin a. Ka nupa te kha ka zawt a ngatinge he pa hi va khawngaih thlak awm ve pian tir a ta mitdel a ni ka ti a. E ni nang le. Kohhran upa turin kan thlang a. A tling thlap a, thlanpuitute ri pawm em an tia Pathian in chawhnu an zawh pawn pawm e ti thlap a. Mahse engin nge rilru mawlh leh kan hre lo. Presbytery-a exam tura nemnghehna hunna thil tih leh tur an tih kha ti tha duh lo va, a kum leh a chance an pe leh a chutah pawh an ti tha duh lo a tlai lui leh ngat a, a mit a del ta a ni tih in awi e. Upa a thlan a pawm lo avanga mit del an hmuh hmak mai a dik a dik mai thei. Thuthlung hluiah pawh thuthlung tharah pawh Pathian tawhna hi a strong a, a chak a, a nghet a, a tum kha tih tlang tlat a tum a. Chumi a hmanrua ni tur te chu eng mi pawh mi thiam turu lutuk Mosia leh Tirhkoh Paula te koh laiin mi mawl Jona te, mahni sar hming pawh hre lo Petera te pawh thlang tel vek. Medical lam mi Doctor Luka te pawh a thlang ni tur. Mahse a thlan lo tlangpui chu mak ang reng deuh chu upa lutuk hi thlang mak lo tlat. Upa lutuk ka tih kha kan teh dan a zir a nia aw. Kum 400 vel chin kha chu thlang tawh lo tlangpui a ni. Isua piang khan Sumeon a awm a tur putar pui mai. Isua lo piang kha lo nghak tang tang a hmu a, e tha lutuk. Tunah chuan ka hmu ta, van ti che em? Pathian pawn i hna chu i hmu ta e, tunah chuan ka rawn bawl ang che ti miah lo. A thi der a ni. A thi zui nghal mai. Rawngbâwl hmanin a awm tawh lo. A chhan chu tunah i pawh hi thlamuang takin ka kal dawn ta tia lo, a thi dawn mek ta kha a lo ni reng a. Tin, khami rual sia Bible a lo lang chu zawn nei a ni kha tirh kum 400 vel nia kum 84 vel a hmei tai a. Kha pawh kha rawngbâwl turin a ko zui vak tawh lo. Pathianin a ko ho chu a rawngbâwl hna thawk thei, la thawk thei turte a ko a ni. A kum lam erawh chu bithliah lova rawngbâwl hna thawk thei tur.